Inngaihtuah chiang te ang ziak tu sang te Ronald thupuan bung thum chang som panga le som paruk ithil ti te ka hria ivo heklova ilum heklo hi ivo emo ilum emo kadu ani chuti chuan lum si lova vot si lova ilum chang chang awangin kaka ata ka chhak chuak dona che hetiang ringota kan om thin hi chu adik lo topani pathian rasi hian pathian angin kan choi moi lova athu zom chu soilo a chhak chu tur ang zong hian kan khosa jok ma thin ani hi mo pathian ngai sak an na nei satlia mai po ni to lo hian arong bol tu anga mi hriat ngei po in sual thurol pui hi kan re mi lo ani sia kan Inngaihtuah chian hle a kan thurol pui thin sual sima lalpa hna kan kir thuai hi angai ni chuti lo chuan thim cha mup hian min huak ani ti hi i hriang u a khongai na kan chan hoi kir le na hun tha min la pek lai hian muang lovin lalpa hna in tulut thuayang u thi thut na tam tak omme ka hian kan ming hi soi ani lowang ti hria kan ommi si lo hun hununga po kan hun ton mek hi athu kan en chuan a mor viau hian a hriat to ani hi hetianga kan ommek laya a chhezonga thil thleng tur tidik tua kan latang hre mia lo ani chuan kan chan tur hi arap thak don lutuk tuma chuta tang chuan an kir le to ngai don si lo kan nun hi ifim khurpui hle teang u sual nom na rei lo te thak hlel awang hian lalpa phatsan hi sim mak tong u lalpa awanga hreom kan tuar pe lo po ni se sual awang hian kan tuar tho thin sualin min thlen tur hi mumangram ang dewa ngai na te hi a om ani hmela ani don lo na sa sia pathian meu in ti hnuaya mi hringa lo changa anun na hial kan ta na ron hlan du tu hian a hre chiang em ani lalpa rin na omin thil tha Inngaihtuah in itizel to zo kang u lal i suwa hi a hluani khi ma bak maya kan om to kha ama thi na mang nge in min ron chandam du ani sia a thole nun thiang hlim chu kan nuna min ruat sak to zok ani hi Krista a kan thiang hlim na hi rin na nen lo nun pui ila sual hian lowin tibol lo to lowang u lalpa tri dekin moi takin ilo om to zokang u mathaya bung som paruk chang som ni pali le som ni panga tin i suan azir tir te hnena tu po in mizui adu chuan ma ni hrom poi salovin across puin mizui ro se tu po anun hum himdu apiangin achan anga tu po keima awanga anun chan apiangin ahum himang lalpan malsom cheuro se